Sarthli pasal tha keji ngale dar huai pathum bung som nei pathum na ziak tu Jacob tual lot kei hi thang hing lovakani e min zui ro atia ti chuan lal in lampanin an kalta ani lal in an thlen nuwa pasal tha chuan lu adi le a lut zui mai bokin keji ngate po chuan an zui luta lal ni ngai tur ngur chuan a chuding chuak hluain ekhai sarthli pasal tha hian kain chunga enge ti tura nei a han ti tuara chuta zet chuan pasal tha nging lova po chu hril non ngai to lovin lal banglaya chem chu apot dok zoka keji nga ero loading ka khain a chememo a hreite emo keng chuak lo keji nga chuan helai hmuna hian buaina zonga ron chuak kanilo hanti in lalngur chuana chuana pasal tha hena pasal tha an soi chu dikang in thladul te khai eng thukeng chuan nge sarthli pasal tha hi kan wang khuwa aron loilu ti ka thadu ni atia keji nga chuan du reng wang ni hau lovin nang hi kan hmu chenga ya ni atia a soi tu rangai tu le lai takin lalngur chuana chuan min hmu chuin du chiamo nge buaina siam in ron tum zo a hantia keji nga chuan mu cha chu du ran love mu cha hi atul tlat siani melma angin tum khat he khuwa hian karon lut to tun tuma ero thian tha angin karon lut thungani hun masala ma kha chuan kan khuwa runin kanu ngai poin anun na chana ni kha kala katangin thil tha in be sei thelo wangti po in riat ka be sei ti in thunarem chang la ya chuan amonga hung zui ta lalngur chuana po chu thata ka thu vele mai bokin apasal tha nging lova po chu melru zavin lalkianga chuana ni po awa thu ve ta ngur chuana chuan nie hun masala ma khan kan ron run to ngai chewa kha ero kapa hun la ya ni mo phurna ka nei om ka thalo khuwa po ka du dan anga kal chho pui ka tum me ka nei ti chu in la muthiam thuai tura ka ngai eng thu chunge in ron sin lu ti hi hriat ka duwa fia takai soi thei ngai po ka be sei lo ti in han ena la no pan ang aya zuam chi ani don lo ti a ching reng mai keji nga chuan tuna hian chakpoi hovin lungchuan khuwa an runa chuasan mai lovin an kho sajui ti te kan ria chu mai ni lovin khodang po run chun zom zel an tum don ani ti po an kho sajia a hriat thei ome ti chuan kan lal hrat ota ke khum pasal tha pali te zinga an khai pa ber lo ni to thin chuan lu seilal ta tran rual angai zia soin nang ni po chomin hun po nga khotlai lova lotlei khothar zuanna lama kal turin a hriat tir chawni tloma lamai lova huna tepter to awang zo ka ron kal turin a hriat tir chawani lotlei khothar zuanna hian engpo thlengsela in him zok don ani ti hre turin adu chawani atita lalngur chuana po chuan ke khum pasal tha chu lala lo ni ta ni mo makka ti ran love kanau pan lain an chanchin hi kapa te hian an soi kalo hre to thina ainga ma in aza omrui mai kati tin in thuron thlen ta khi thil holam takani lo ti ka ria ke point kalo hre to ma tu emo chuan kan la ka ngai ti ka ria chhor tuilal thang du la hi khai pa tura rin ni ma sela ral nor puya tan chuan fim khur angai hle don in ka ria nunglama mit chin ngai reng chung chuan ral kan nor hlotling zo lovang ti arin theya chu wangin ke ni po in kholam panin kan ron cha chu ka nge ke ma ngai ka ron kalang atia apasal tha chulo in rolin lalpa engti ka nge chhuiti lo ti thuin ngur chuana chuan ekhai chachum min hun po nga khotlai lo turin kan ke khum pasal tha chun min ron cha ani chu ani khaka hriat dana mi fim khur tak mai ania lo thlona man mo turin min ti hau lowang ti ka ria voina kan chuang nga lang trul tur zong zong lova boi puiro sarthli pasal tha ki anga ral be na hun tha in ei don ani chu van nei in ti hlero ti zui borin mang saya te po an thut muna tangin an lo thove huai hloma keji nga po chuan kalom hle mai lal thatak zongin phot mai kan tang rual ani lo chuan rum zial lam an tang rual na samai sia
tin tun trum zat chu anti mai don lo tia chiang boka lu seilam la kan trana rual thei si lo chor tuilam an hel thlat bok nen ke ni po ti hian kan chua kanga le zol lam kan pan le nga lang atia lalngur chuana po chuan niang chu mole kan lal thang du la hi ade khir je maya ke nen tak phe chuan buina kan nei san lo kapa thi ta khan ralna angreng devin sial miron pui chu nge nge a adu na lama hi chuna fing vei phia na sin engpo ni sela ke ni lamero tu emo ber hian in khothar kai na lama chuan min hruai kan ngai don ani atia ke zinga po chuan lo soilok lo ma sela sang chuana bok chu an kholam pan pui tur chuan ati nga la sang chuana po soinoi nei lovin abu ve ngut bok chumini tlai lama lalngur chuana le a khon bol valai de upani te chu thang chuakin a pasal tha nging lovatanen tlangwal somrual zat ruin an chuak ta ani ke zinga te po sang chuana tel lovin le zol a u than chingi te kholam pan chuan an chuak ta ani ke zinga hian than chingi hi ala mu hau lova tin an una wa a upaber tiero a hethung le zol hi pen le de uma sela a hlan lova ni an kal le chon an thleng mai na rin om be sei ai takin lalngur chuana an min thei hlau maya cham khotlai lovin an chuak le ta ani ber man mo takakal an ni miu maya tuma anin betam lo hle ni khat le zan ni an ria nuwa le zol ram chung po chu an lut ta thuaya le zol po kholian tok tak an nia zo bom nen hian anin za vel ome mang saya chuan ke zinga nena thiana an soi ka hriat dana ifarnu pasal hi mi thata kanilo anti kalo hretowa lal nia duwa wangin anaw athi sen zom pui ngei po avuak hlum tir antia tak takani zongin kan na akhir le in karing chor tuilal ni lo tum nga to khania kan film khurangai hle don in ka hria atia ke zinga chuan lungai mata che du than tur dang an nei don lo chor tui hi chu ti ma in poi ho hian an lu ngam karing lo chumi ma chuan an hnai jok hle zol hi an pan nge karing poi ho hian an bi thamai thei boka an ni ho jok hi kan ven thon an ngai karing lal sel luaya hi chuan ka soi to angin du than tur dang anei miu lova min ron zo mani lo chuan chor tui an thurual puya ngai dona lal thang du lanen an in kara tha fashan lo ti ka hre chiang engpo ni sela engkim thleng turin kan in ral rinero angai don ani atia an film khur zual hle chonu thang hera hle zol ko chua po chu an thleng ta buainan tok ran lo chong se a chuan kho chung hi ka ngai bel deuh nge ni don ni kholan theina tang khan kalo bi fia to mi pui mu tur an tam lo hle mai atia ke zinga point chu alo ngai tu me kani ti lo soin mang sa ya chuan sin tha turin kho chung kan lu ma saka ngai kan kal le mai don em ni lalina kan la chol hadam don tholo mo lo ti in ko chualam pan chuan anin zui chuak le ta ani kho chung an lu nuwa ero mi pui mu tur anom ta phau phawa an ral tri ani te ero hai rual ani lo chong se ya mang sa ya ngun do le ke zinga te chu panaran aya sang le langsar an ni hloma mi pui te wak om lo na huna chuan an langsar hle mai an kal zela in chung le in kot then khatlaya tang chuan an lo bi thazau zau ti po an hria in an mu theya an ngai sak lem lo lalmual po chulu zui ta bokin chu ta ero tlangwal te chulal muala an lo tlim khom mur maya lalmual hi kho chuan chung lama om ani awangin lalmuala tu te nge om ti a hrian mai theilo wani ke zinga te po chumak ti mel fe hian an lo thlek dau dawa lal le ka do sa na tanga thu lo soi lo po chu top chatin ke zinga te chu an thlek wanga ngoi rengin ke zinga te po an kal zela tlangwal te po chuan an lo kian ve zel boka chuta ke zinga chuan lal in an thleng nai to ti in le zol lal hena thupoi mo tak soi tur kan nei ani are me mang chu mo atia lal ni ngai tur po chuan lo chon let thuin lo lu ro ti in ama po chu in chung lama alu ta
ke zinga te po chuan vai chuan lal in lampanin an lut ve ta ngal bok lal chuan khoi khuwa tanga ron kal nge in ni ti le eng thu poi mo nge in ron ken han soi teu lo ti dam dapin ke zinga chuan ke ni hi lo tlei tlang wal te kan ni e kan lal hrat ota chuan chak poi lo dang turin lu seilal te a ko khom meka chuta chuan chaknor puya aron som choni lu seiram hi tu na hian kan in thurual lo hle a chor tui hian a hranin ral nor antum ti po kan hretowa ke ni point nunglama mit nei chunga ral nor ai chuan ti in thlamuang takaral nor puitur kan zong ani engai ngai dan ti in a zo zui ngal zata lal chuan lo tleilal te chu zakhu mani lovem ni tin ngoite shat ota chu ming chu ka hreto ni tin han sing diara ke zinga chuan lal zakhu ma chu thi to ni lo ti mai in lal chuan shat ota ti hi ming choi tam lo takania ka hriat chunero ke khum pasal tha hrat ota ni in lal chulal thi sen kai nge chem phra lal zakhu ma that tu ti nam ni han ti in ainga ma chuan a fim khurani ti atong manga po chuan a hriat thei ke zinga chuan nilove kan lal zakhu ma chural kuta athi ani lal nei lova hun rei tok tak kan omren ron nuwa kan pasal tha hi mi puingen na angin lal ani ta zo kani tin i hradike ani hi ke khum pasal tha ni thin khani atia lal po chu ding hluain va phurom te reng kher em ke khum pasal tha hrat ota ani ngat zongin ne na chang tu riaka ka in chanani nie ka han phur hluai takna kan kho thenom zamuang lama lamkal kalotir chuak to ni lain chortui thurual pui antum thu anlo soi maya chortui kan thurual pui theidon ani zongin anni po kan thurual pui tur thu anlo soya ke ni lain chortui chaknor pui ai chuan thlang tlak kan lo thlang zoka chu wangin inron kal po hi kalom hle mai khoi khuwa tenge in thlem thluk to tina zota ke zinga po chuan kala chiang chia lo na in tun tin huna hi chuan zo bom chuan min thlop tur thu an soi towa tin kan lal ron na angin kan kholama lalngur chuan le atlang wal khon bol te po an liam to nge asin kan lal chuan chu chum min hun po nga khotlai hlek lova kan kholama kal turin adu cheni atia lal chuan chu tur chu ni chuti rualin lungchuan an ron run thuta chumi nuwa farzol run le toin an chua san mai do nemo kan ti lain an lua zui tamak maya ke nila han nor le turin kan chak tok lovani tin chu maya la ni lo cheu kan tlangwal en thatura ka da te soi manga chieu lui poi thanem takin an ron kan mek ti te ani nok loma he kho hi chua san tur nge lo beile tur ti te kan ngai tua kan thutlung na chu tol lova beilet ani chu kan tlangwal te du dan ani ya khomi puite ro mun hima anom theinan khodang lal an du lo bel ri turin kan ti ani zamuang hi ke ni ai chuan an ron run ma sa jok chuan karinga tin ke ni jok po hi an tam tham to ema wangin min ron lu chil mai thei bok zanin hian kami te po khuwa chua san turin kati hlomani atita ke zinga po chuan kan hial hran lo chuti rualin hero in hriat kadu an du khuwa chu lo pan mai sela in tlangwal te le he khuwa la cham tum zong te chu lo tleilam pan turin kadu chewani chuta chun ro kan rel thazok don nia atia lala tong chuale main ke zinga chuan lalpa nang hilal sel luaya inimialem tina zo thuta lalpo chu lo meng phok davin nie selwe chu kalaya minga ninge ya nang ni hi in ming in la soi lo ti min ti hra chuak ve bok lo ti hmutin ke zinga chuan ke hi ke zinga kania ka thian te hi mang sa ya chong se ya le ngun do ate an ni e lal nu adam thamo a han ti le a selwa ya po chuan adam thatlai ta kani e I ming hi kata na mi khual lo hle mai inu le pa te soi chuar emem ti na zota ke zinga po chuan zep hunani lo ti hria in kapa chu do vunga nia kanu chu sel hangi ani bok ti chuan tu nge kani chu I hriat thei mai ka varing ve ati maya lal sel lue ero ameng bial ko ka chor tuilal fa pa moi lo ni renga chu ti si eng tin nge lo tle ai om tak dai
Athushima thil ni the ni em ni lal do vunga fa panau pang ber chu mak thanga ni lom ni enga thilom zia atita lal nu than ching jok chu tapkila tangaron phein kanau mo ti in a han bel chianga han en thuak po in nu fa anang jok ma kejinga chu lo bumutin than ching chuan kanu thu soya dikani mo kanu kha atara ata emo katia engtin nge ni thei kanu thu soi jong jong kha adikani chuan nang hiram huai zol pi far sei lo soi lok to minun rong tak lo piang tur anti chuni mo atia kejinga thung chuan kau ka mel ma te tan chun nun rong tak po chu kani mai thei kalani zel mai thei bok I thu riat tak te ro adik veke ka chan chin chulal I lo la hil mai don nia tunari chuan thu poi mo jok le ti tur kan neya chu chu vain nge hian kan tianga yani atia lal sel luaya po lal fing takani awangin engpo ni sela khalam khachu hunala tama in kholam pan dan tur kan ngai tu ngai ta ni chu atita kejinga te po chu hlezola chuan lo thei lovin an cham taria an thlen ni zanria bar kham lama khomi puita chuan khua chu an chua san tanak nak loma kholian tok takan ni ve boka wangin an tlangwal te chuan an chung te khodang pan tur chu zon chuale nge in tiam hlomin nula te po chuan an lungdi te chulang sar lo tak zelin an lo thaliam ve boka mitui lo sur tok te po an om lo thei lo an hun ton me ka chuan du thlan tur an nei lo tia chiang hle ome zanlama lal ina thu khomin engemo an soya thu po cha tur aw miu ri lo awang zokin in riat chian na hunatan an mangani ber zok khowartika lot leilam pan chuan an chuak ve ta ngalani khothimlaya khuwa an chu san na chan ber po en thak reng nia an in riat wangania an mel ma ten che tan tho ma a khochua san an thlang tari ani ber mai lezola hian pasal tha anom ve thova kual thangero an ni chialo thung suak chinga oma chunranga aom lea an ni ti lo hi chu pasal tha ti alalin a ko anom meulova an ni pani hinu pui nei ngai saklo ti taka an rual pui te chuan fasen an kol fur to hloma an ni ero ramlama nuam an latiri awangin an langai saklo mai chawzo kani lalsel luaya hian fapa anei ve boka an pangberni bokin fanu panga zeta nei bok lalchung kuatero khodanga kalve lovin hlezol lampanin an kalve ta zel zoka chuchulal sel luaya du dan takpo ani rengani khokar konga ni engemoza an man nuwa hlezol ram chung po chu an luta kejinga chuan ma ruain mang sayanen chuan ma an suaya chongsele ngundo te panhi chuan nu dolin pasal tha suak chingale chunranga tenen nu an dola tin hlezol hian tlangwal zanhi rual zet an ron tho chua puya an tlangwal za ve te ero an mi pui nu nau khodang pana chuak te puin an ni ho hi walu pa hova chuak an nia lot leiron pan le turin thuan titluta kha ani kejinga chuan nu hi chiar dep dup maya run kan to kani lo vek poin khodang tlangwal te hi kan kholama an lu to ni ngai karing atia khochung an nai tak zel nu ero runan tok lovani ti kholan theina huna tang chuan an hre theya chu ta ero man mo zualin apur pon phur tlang hlom hle nge karlova kejinga te po chuan lot lei chu thleng vele ta bokin khodang tlangwal ti hriat tak te chu lalmual le a chevela chuan mu turan tam hle a lalmual sir kil khata loi chal an lo phe thluk mek te po chu an mu thei bok lalin lam chu pan phei zelin lal sel luaya chuan a pasal thanena kan tlangwal te hi mun khat deulaya in lo am pui don nia hela mihring kan tama buaina ho takina chuak pal thei ti hriaula engkima zoldo zok ni lo tu mang cheu buaina hi khuwa le khuwa ani to hi chuan chin fel maya har sa to thin in lo fim khur don nia atia lal inan lutta ani lal ina chuan lal le akhon bol te po chuan thu poimo tak tak an lo soi ho meka lal mual tlangwal te an beng chen dewa wangin kejinga te an ron thleng ta ani ti po an lo hrelok lo nge
tin an thu soi lai mek chu apoimo ti hriat takin an hmel te po chu athu tak runa chuta le keizinga te hmel an han muta ero ding suo lomin lal hrat ota chuan lal sel lue niang mo hote ka kianga hian lo thuto atia sel lue a po chuan kei khum pasal tha hrat ota katumain ka munau pangtlat mai chakati kan nau pan lai khan ralu som ikhai to anti hi kalo hreto thina heila tuna velem karwal pui muin ka mu che ni hanti in makati dewani ti chu ze buelovin asoi chuak ta hiela lal hrat ota chuan nau pangte in ralu ka khai to renga sin chuwang chuan tuna po ton hriat lo nei to kania ka thuin ngai chan thiam angai hleang tin sel lue cho fiam pa zawa sel lue ero alo duai du bik hau lo ngoite kamin ngai point ka mu che ni midang ini ti donin nangma tho khailani tlatani van nei thlak takin ka hriat reng na hi acha khera kala theng hil hau lo che atilea hrato ta po chuan adikang mi pakhat nun chan kazir tir theinan la si hovin kanun min po sei saka tuna ero ka na ka hlen chuak to ni atimaya midang te po chuan anin biak na chulo ngai thlathup hlomin makti tak hian ani an lo ngai thlak thoma re wangwang nuwa lal hrat ota chuding chuakin khaile kan kim khat ta viu maya chuti rolin tun thu thuta chuan atlai towa ro han rel ngal mup po achak om to hle ti ka ria kan sel lue te hilal thisen kai zong mani sela in mu khom an rot du maleka kan heti ta ka chun lo theilovin lu seilal te kan in mu khom alo ngai ta nia zanin lama chun chulam chu kan soi ho don nia tin khotin lal le khon bol te in ron tel vekanga in pasal tharin ngam tur pakhat theu lal ina in ron hruai don nia ti chun ral kan rel nga langa kanom zel dan tur po kan soi ho don nia atita a zai ku ngale ngar khu pate po lotling takin ankal na tur lama ankal theya tin kan soi to angin lotleya heng tuidam mual khang khamrang le luang pol zobom le hle zol lalte hi lotleya an om vek to an khon bol tele pasal thate an ron tel vek bok le zol tak phe hi chu kho chu san to an nia khomu malan nei meu to lo an khon bol te po in an lal hi an ron zui chuak veka sel lue te po an chung kwa in lotleya hian an om ve me kani in som nga vel bor din na khuania an tot lam hret azonga ni to me nima selalal hrat ota hian lamkal atir chuatira khan arbo malota mai bik lofa khotlang lo tang rualin lalin po an lo zau to a tin in thar po engemoza an lo zau bela zolbuk po athanin mundang munhnia an lo sakbel le to boka le zol tlangwalte mai baka chakpoi an norlet hunata na anin nga na mun niturin lotlei hi an lo buat sai hi aloni keizinga takpo hian heng thil hi a hrevek bik lova lalhrat ota hi kan soifo angin keikhum pasal tha te zinga mi ani miu maya pasal tharal rel thiam thuak fim to le dai dap mai hiania angai tua thuya ral beya ahun tam tak lo khoral to ani miu maya engkim trul tur zong zong alo buat sai lo ko vekani zobom lal ngur chuana poin an mamo don ti hriain atlangwal hruai tak te chu akir tir lea anni hian lotlei lama sial thanem tak anron khal lut don ani zanria po chulal muala buat sain khotual nula le tlangwal te anche zung zunga kualwal te pon om mai bik lo tranrual na chu chakna ani ti atakin anlan tir zela lalmuala po puar taka zanria barin mun engemoza mei an seplua lal thule hla an lo ngai chang don ani nula te po mani in lama tombo mai lovin lalmuala atul ti in an buai ve hle thomai leng len ara khuanta khliai a chuan lal in lama po akal tur chu an kim ta hle a mani veizong neu an soi nuwa lal hrat ota chuding chuakin chuta ero an vai mai chuan thoma re ta duk bok lal hrat ota chuan khaile tuidam khamrang mual khang luang po le zo bom le zo lal takim takin inron kal theya
chuti rualin lal then khatero som tina po kan tin talo zoka achan berpo chortui lam tang anni miu wangani chortui hian engro nge an nei don ka helova tran rual pui po an hnial karing hranlo nima sela hnunglama mit nei angai reng dona chuti angaral be chu ason mo ema kan kiangaral norte vekin kan lu an la redon lo ti hriat na nen chuan mason a har don hle ani tlailam khan lal sel luainen hian kan ti tia thueng engemo kan soya alandana zamuang le lungchuan farzol te chu poi ho kuta aom toni mela tin du tong mai an la tum lo hle ti le pasal thala tuai tak pakhat a oma ral rela thiamin thi ve theilo ang mai nan soibok ani ome chuero atak nge in kan la tong chomol mol tura nga yang poi ho hian tum pakhat sian neya chu keini lu seifa te ram lo sa kuak to sa hi ron lua keini min no chua hiani kanin lungrual lo ti chiang takin an ria chu kan zuamom na lai takani bok engtialo ma chon tur nge tia hian ngai dan nei kan omem atia an vai mai chun an ka chu no tu om ang main engma soyan tum lo ngai dan an nei lem lo ani mai thei lal rat otabok chuan thu chungin kan pasal tha te po khan han soi teu han ti in chuta ero kham rang pasal tha lai bonga anen thuak po pasal tha phan chang lam hret ni to ti hriat tak khabezum lam hret le palian lem lo tak boxi chu ron tong chuakin lalpa in soi manga farzol lungchuan le zamuang an ron run hlotling to ani si chuan kan tlailam lek ani to tinania le zol kholian nia kan lo hriat in zali chuang khuan ni thin te poin an khuan chu san vek ti te tlangwal te ti na tangin kan lo hra vele zela kan heti ta ka chuan muang leya kan la leng rengemo kan ti lain zan khat thil thuwa khuania kan soive te chu mei wa pa achang mai dona ronna kan ei chun chu nga khotlai to lova beile tani atia engtia beile turnge tiero a hre mai bik lo zo bomlal ngur chuan a chuan atikani tin kha thudi khachu helaya omte hi chuan kan hriat sa vekania tin beile thuai ti po kha kan pasal thakam chuak ani wang po ni chuang lovin kan ti mak mo ani to ani rang takanor le tia chuan kan thu akai rual viu nge yang engtin nge ti hi kan ngai tu atlan tur jok chuani lo ti in khon bol te po chuan an ngai danan han soiluam luama keji ngai ro kil thim deula ya chuan thun mun remin angai tu anai ro aseng na save hle ti a hriat thei rei moi tok tak anin hnial zak nuwa lal hrat ota chuding chuak lein du tok lok teng u kan thu azui noi tran tlat mai atir lam khan lo soi tur hi kania ma sela atlai ran chuang lova kan zinga hian mi pakhata om veya ani chu ate te atanga nun chanzir tur ram lam kapan pui khania khati lai khachun thlasik tum so me mo chau ala manga nu ngai rual le kani tina ni berchu ti chuan phak le hriat ang tok tokin nun chan kan zir thina ram sa chan chin tele chungleng sawa ka hriat engkim tak meu hi ka ril thina ni kum enge moza ka ton hriat te chu ani hena hian abik takin ka ril chong thina tinani hila si hovin en kultura min ti ngai mai kha ani ti ka soi du ni achang chuan mun mak tak taka ka hruaya kham kal ngai na om hau lovate ram palai leng ele in tur om lo na mun ka hriat chian huna te chuan hruain ni enge moza ka big bo sana chutiang reng chuan hun kan manga mani poin ram hnuai ala hriat ngai hau lo na huna po kal sela abuai karing to lo ani chu ka pasal thale tlangwal te hruai tu atan ruat ka duwa akum chirero ala tam falua lo chuti chung poin ring ama in ngaturin ka du chewani ahan ti chara lal sel lue chuan ani chu han din chuatir thuaila mole atu ber hinge lo ti he hoin lal hrat ota chuan ani chu khalai thim de ulaya thu khania han ding chuak reng te tin ke zinga po chu aron ding chuaka chuta ero an mu to hnu ma ni sela mu chian lo hlavin an thlek dau hloma lal hrat ota chuan khaile ani hi ke zinga ania
Chen khat chuan sarthli pasal tha ti nan hre zawk ma awm e pasal tha ani em phei zong kala hrelo han ti na nui hak haka chuti rualin atong kam chuan thutam taka soi thung lalbok chuan adu le rem ruan na te soi ve te se kan pom zong ani chuan chutiang ang chuan thu kan pot chat ngal mai don nia kan rel thluk ma chu tu ma kan mulovang naktuk lama hi chuan tu emo ber hi chu chak poi ho norlet tura kan chua angai to ti in redon nia atia keijing a churon ting chuakin in zom hle na in min din chuatir ta ka chuan tlema zong han soido nila in lo ngai tu ve to chuan karing zamuang far zolle lung chuan te an kuta om towa chu mai nilovin an lua ngal mi ti po a riat chen viu mai kan heti ta ka chuan an chet le na tur khuwa kan ngai vena ngai don ani karin danin hlezol hi an lu le karing atia lalsel lue chulo in rol zavin kan khuwa zong kan chua san towa vongzol hi an ron lut mai lo mo anila in zakhua borvel an ni maya rian cham karing lo chortui hi ni deuh to mai lo ti in keijing a chuan nilove lezol hi in zali khua zetin nia chuti maya in tlan siat hi an ring don haulo an fim khur hle dona khuain chua santi po hi an ni chuan in bum na nga bak an langai don lo ram chung khoya molaya lambun tok turia ka anin nga yanga an fim khur hle ang chu chuan hun enge mo chen aw don bok chuti ani si chuan ke ni ti tur chu lezol pan ani don ta ni an be sayang nge in lezol ram chunga kan lo lambuna nga sapelin kan pel don ani lezol pasal tha a oma ani hian ram chunga hra chiang dona lambun na lai tur chu kan la soi ho le tura nga yang tlangwal za ni vel kan che chua kanga atok mayang tamani lova tran ruala ngai thungang tin thu oi kan ngai hle don bokani naktuk lam hian chuang nga lela lezol kan lu hun tur le lezol an ron lu hun tur hi ain nang ching tok vel dona khodang an lu ma in lezol ram chunga ngei rum zial wal rual tamjok te hi kan lo that donani kan zui ri lovanga tlan chiang in lem kan changanga ti chuan mani in veng ang tak zelin kan lo that zel ri donani ka hresual ta hle ni ngot lo chuan midang an in chalu bel zelanga ke ni lampo in tha hlek lovin kan lo that mak zel donani an tlem deuta motia kan nor thutanga ti chuan ron kir le ngam to lo turin kan nor tom donani ron erle tur omlek lovin kan siamang atita chuta ero an vai mai chuan bungut mutlomin khamranglal vudula chuan atha hle mai kan heti ta ka chun lu seilal then khatte hi an che thodan tur kan hre haulova ani lam hi engtiang in nge chet an ron tum don ti hi kan hriat ve tho ngain ka hria aron tia laltha to ta po chuan ni e chu thil ti mak mo ni lalngur chuana pasal tha nger ka pa hi hetiang konga hian a chhor tlak hle don ti ka chianga ani hian tlangwal adu du hruai chuak sela ti chuan lo tleilama chin ron hril turin tlangwal pani ron tir chuak sela midang zongero keijing atelama kal sela ti chuan tha kan ti tlang mayem atia lalngur chuana chuan a pasal tha chu chuan mel fe hian a han mel wanga chuta ron ding chuak ta hluain a tha hle mai kati in rem ruat na hi hun rei tak lo ngai tua to ang hlawania sel tur reng ka hai cham mai kati chuti rualin rot na nei bel tha katia engdang ni lovin kan tlangwal teram chu ka kalta tu po mai hi he in dona hian atop thleng dam kho chuak turin kadua be seinan nei theinan he thu hi ka thu tiam ningal bok ro se in dona tanga dam chuak ta chu an va in sial pakhat theu ka pui chu adon ani zem nga in ka hretalo boka zobok lal ro thura hian enga hrianimo thokhat lai khan asial thanem tok tak mai kakuta aron da ngot maya min pe ni ber mai chung sial te chu chi thla konga an tluang hlea in rin phak pialam aninga in karing tu nakal chuak tur te hi rondam chuak vek po ni sela sial nu pa hi chu kapui chu thei zan tong chu wangin anni ho po hi kan ti phur anga yani ati velea lalin po hlim thom nen
in fiam zui bokin keji nga te ero in buat sai an langaya wangin lalin chu an chua santa a keji nga chuan ko shan pasal tha te chu an in lama kal khom turin asil hloma khamrang pasal tha lai bonga zobom pasal tha nger ka pale thang se ate tuidam pasal tha hlon chewate luang pol pasal tha vung la ya mai ba ka mual khang pasal tha tua thangale le zol pasal tha chal thangate mai ba ka keji nga thiante mang sai le chong se ya rang chuan le ngun do te an ni pasal tha te chuan an zinga poi tlangwal pakhat tel ve reng chu hriat thiam har ti hle ma sela achanero an zo du chi ri lofa engwanga ron tel ve tlat mai nge ani ero hriat an chak le an en thuak point pasal tha ani ve lo ti a hriat ngoya akut tela chu na thok ngai lo kute moti mai turin amam pula eng ti mi nge ani hriat an chak hlom hle ani keji nga chuan an chet lak dan tur chu han soi zungin pasal tha nger ka pate po reiron rial lo ram ula in thu mulo chuan chet kan lo thongot don lova tina thei chung en thak na kan thok ma sang kan mel ma ta hian eng tiang chin nge lu seiram hi ron lu chua an tum ti hi kan riat chen anga ya kan thei to pero kan chua angai don ani ti kha kan soilang le ra mange atia chuta mual khang pasal tha churon tong chuak ve in ral kan nor za don ani ya chor tuilam kan thurual puilo chan po kan rin ngam lo wang ani tia chianga kan rin ngam tur kan dua kan thang chua kan ibera chu wangin kan zinga po hian eng wangin nge shumzial tlangwal hi aom vereng ti hi ka hredu ni a chan dik tak po a soi shelo tura ka ngai atia ke zinga po chuan ngun do chu mel zavin ngun do po chu aron tong chuak ve ta a min lo zot har hi ka ti to reng ani lu sei khoi na ma sa kala phun lova phun tum na ka nei lo bok chuti rualin tun thu hla hian lu sei ho hi adik zok in ni miu maya chu wangin in lam ka tang ta ni he thil hi hun rei ta ka tanga in mung to nia tin ka mei che mangai min tha sak tu lal hi ka ron pe to lo ani ber mai chung ta ka nei to lova ka du dan angin ka khosa ta mai ani ati maya khamrang pasal tha po chu lo in rol ve bokin hela han en thuak che po in I chhor tlak mel lutuk lova kan tlangwal te zinga om lova hetalo om venge ini ti hi kan thiana hian han soi sak che selamole lo ti in ke zinga po chu nui maya ni ma sela soi chuero chul nia a hriata wang zokin ani hi inrin ai khan atang kai viu tura ngayang semero amamo ran lova eng tiang chin nge aman thiam ka helo Fero akho thiam hleti kamit nge in ka mu to thung tin ani hi chong hoi in hredeu vekin karinga chortui ai ma kholian zo kan ni poi kholian per tila ka soisual kherin karing lo chong hoi bol puni lai ania akumbila tam falua lo ma sela chong hoi lalin aring tok em khera apa nung zuin bol puni ta a chua san ta po hi lalluai vunga chuan poyati hle ta veang ral rama po ani hi kan mamotur takani don ti inring thiam chuan karing atia tuidam pasal tha hlon che va chuan avati zia vemo bolpu kan kianga om thayani ngat zongin keizong ral nor ka phur thak rak mai kati loti ve bokin ngun do po chuan shum zial wal shum tunga tha kania tuma ka phatsan ngai lo min phatsan ani ngot lo chuan ka thu tiama ka ding rengang Keijinga ero rong takachelo turin inshil fo ngai thungang ani puiro hian nun na hi engama angai talo emoti mai turin achetama ma thina hanti fiam vele in midang te po chuan nun na hlut ziale pek thei ani lo zia te chu an lo soi ve boka heti mek lai hian chor tuilal ina po lal then khat an thu khom ve a zo bok lal ro thura po chu thu veran bokin zo choilam poin an thurual puya mual bule thek zol te po anron tel ve bokani lal thang du la u naw te dar khai lal hau zela te tual cheng lal sugliana te po anron tel ve bokani lal thang du la chuan ka hriat dana lu seilal then khat arukin anin mu khom ani oma khoi khuwa te nge ti ero ka shevek bik lova chuti lain zo bom lal ngur chuana po atel ve ngai ti ka hria
khamrang le tuidam po an telve ti ka sebok ni hian eng ruam man na nge an nei ka helo na in an ni hi eng ti emo zong tala man tang kai dan kan ngai tu ngai don ani tin tuna hian le zol lamin an khuwa an chua san to ti ka sia an mi te po khosan sana an tlan dar ti te ka sele zela kan khuwa po then khat chu an ron pem lu tani zamuang far zol le lungchuan poilam hian hlotling takin an run to bok keni po kan chat chu thuilo chuan an mabak le tur chu kan ni to maya vong zol sajong laldoi zep an neya tin an benga ngong nge ni don ni ti mai son muang le ya lengin an thla muang le ya poilam hian rei an mamo kherlovang poilam hi ka bi fia tir to pasal tha huai sen tak ruina hnuaya ron thok chuak an ni ome a ping po zatin manga nia tin tlangwal hi kan hmu thei china zanga chuang zet zot an ni arinom bok kan tlangwal te po hi zarual thang chuakila an ni hian chin bi pain vongzol lova bi thla sela vongzol an run zo vele an ha chol chungin zanlama kan noi shep don nia ti chuan ngoi rengin kan kir le anga in rol velo ang main kan omri don ani vongzol lamin an lo that vekemo an ti theinan bo bang om lovin kan chimi thak tur aniang kan lu sei puite hi tu ma kan ti buai tur ani ri lofang in do na hi han zo felte te sela he thila ro san rel ho hi chu ka chin sia an phu tok sem na ka pengei don ti a hian ka chianga chumi tura ro chuan do theina an ti fo hi kan mamo hle don ani ati chara midang te po chuan lal thang du la thu le hla chu an hnial lem lo a unau te po chuan an hnial than lova an upa ber dar khailal hauzela po chuan chungai tur chu ni changrual tur kan ni la ya hetianga ro lo nei tu hi chu se chain nani ka chai don ni lo ti ve bokin ke zinga chu an unau pa ani ti reng an la revelova unau an ne ani ti reng an la revelo bok makthanga chin po an shelova chuti rualin maktak main lal do vungania in chal tu emo chuan buena mun sang sanga athen le zau thin tian sia lal do vunga ero thi to nge ni khan an resi la si te puina mangin aladam renge a ming ho in makthanga zokhi alo kho sakual ti tu mai nan shelo makthanga hian enge tu manei ti tu mai nan shelofa chor tuilal fa pa te in kara hian enge thlengang an chung ko buena kal zel hian enge ashin chuati chu hunin ala hil zel donani mi fel om ang takalang then khat anoma an fel zik tlo ka ngem ti te engang thuruk le ruam man na nei nge an ni ti te dar huai pathum hi engwanga aru ka zong tlat nge an ni hlom ti te po ala chiang chhozel donani chunzom le zel tur